Dor pakhata chuan nula le tlangwal te chu an dor thilvel boipui pa chuan an lo ti mol mola an mani to ka chuan soituran nga in hial na tur po chu an mudeu rang chutianga an in hial bab lai chuan meiche pakhat ori chuan aron kai hardun zok ori lo chu na lampang chu an hoidun ngal thota tlangwal chuan chibaile kan dora hian kan lo mache lo tinghal vatin hlim tak chuan alo ni sanga customer chuan in thum no chu amoi hle mai ti pa chuan alo kal nai zawa ma se dor ngak tu nula damari chuan alo ti ding thoi khoi lo kal nai lutuk lo la alo ti a customer chu angai nat lo mel view na a mel lim put tram chu atum ve ni in alang customer chuan ta animo khoi katum leinem athan kha athat le that lo han en chian katum mai nia ti a damari chu lo changin ai thlachun melin asil hai mel view mai mundang chu amel kwal ta daya damari chuan engang chinge izon ve shima ti in customer chu azota nula po chuan thatak chuan lo changin korfual moi tak karon zonga atia damari chuan enghun hak tur nge ti in dil chu tak chuan alo zot le nula chuan hun poimo takami turani ti chau chuan alo chang damari chu han khisukin a helaya kan korfual zor ang chi hi chu dollar za sumri chung man vekania alo tilea nula la chuan ole athalom alo ti mai si damari svek chuan achen te pei chu dollar zaliman laite an hilo masin lo tile in athian pa chu amel ra a amel chu anel om lo chan fu mai tlangwal ero chuan engma asoilo boina achuk don tlat nia hriat na anei nge a om chu anom lo mel deuh tlat ni in alang nula chuan damaris chu changlet le in karet hiame alo te sam eta damaris ngai dan chu anilo ve ringot nula hena chuan aman zatlang pui ka thil to chea chumi hnu po chuan en kher ngai ilati thawami aron tile nula chuan makti mel tak chuan damaris le tlangwal te chu endunin helai muna kalau kala in thum no kalau en hi in lungoi rem ni a ti in azot let veta damari chuan customer te an lo kala thum no tam tak an halora pakhat ma an le ngam mang silo he tiang hi an nin om du khop mai leidon lo chian chuan en china hak chin lo mai tur alo ti tamak mai nula po chu alo mel tabik lo khop mai le ngoite indora hian kalau kala kalei don le don lo in cm ni ti in azot let ve tamak dun mak maya mak damari chu han nui chen le sukin min che thiam la ngai lo lama ngai lu tuk tu su ente idu chuan khalama khan sel kan nei lom khangpo kha a en thei vekania alo ti le tala nula chuan tho chu han la hakin ole kalome mase ibulami korvar kha katu zong takani zok lo ti in rang tak chuan korvar bola chuan lo phei ngalin chiang tak chuan an thlek vela damaris bok chuan zoi sap chuan kha kor kha chu kan khai chu zinga a thaberani kha alo lati sham an customer chuan alei zo arin ngang lo wang chuan boipui po a boipui pe lo ane nula chuan damaris hena chuan ani chuan inzor velo ti na emni tia zor le in damaris lodon sandana chuan alom to lo view mai hoizek zek pa chuan damaris chuan zor chu zore mase alo ti ni alai chuan nula chuan kalo hachinange aron ti chang ta fal mai le damaris chu angoi ring ta ka chuan tlangwal chu lo in rol vatin kalo lak thlak sakang che o ti pa in kor chu lak thlak mai chu atuma damaris chu ain thiam lo de nge abuang bar thlak mai donin a shezok a angai kherlove ti in mundanga anda pakhat chu avala chok ta zala nula in alo ban chuan pek mai chu ala hre ngang mai ala pot deu tlat ha chuta azat chuan nula chuan avamak veo ken dualom enga tinga ipo tlat ka thlau don hleinem ativin ta thak mai ui mel tak chuan damaris chuan a hanger khai lai chu a thla ta zala nula in kor chu an en chuan moi athle mai a color chu anat kher mai hanti sapin anui vara a mel chu adanglam deuh thut
helai hi adik hau lo mai ti in a thui dik tok lo lai chu en chian pa chuan a phun sep sepa Damaris ero chuan ram danga tanga kan lak lo ani a chutiangin diklo a omlo alo ti ve tlat thung nulala chuan athil en lai chu a riat chian mel viu mai se soisel ni shan lovin adu tu sam lo le diklo lai te chu a soi zai zai thei tlat mai Damaris po chuan mak chu ati deu ma se ani chuan a soi mam lui char thung tlangwal chu ronin rol vein nie a thui kha en chianin adak zai lo deuh ani mel kha ron ti vein a soi zo man ram ti a chuan Damaris chuan Jose Daniel ngoiro aron ti cheng ta chak mai le Jose la chuan ka hmuang thil karon soi satli ave mai ania alo ti dam thloma Damaris ero athin rim ngang mai anha te chu avang hara opa ngai le zaidam tak chuan nula chuan thui uluk lo awang hian design na tak te po hi ahlut tur angin ahlulok ve thin ani alo ti le a chapola indu tok mail tak chuan Damaris la chuan thui thiam ve om zia zanga alo ti zau nula chuan ka thui ve thiam alom lo ti in makti mail taka Damaris mengtang shu mu chuan mak ifati om ve ti zuin engpo ni se hak chin ka du e khoila ya nge in thak na tur in siam le ti in azot zuya khatin kor khachu designer kut chuak ania ali thei ngei tu ti kan riat chian ne na alu chuan kan hak tir ngai lo Damaris chuan alu ti le pek nulala chuan kalei thei le thei lo ishem ni ti in alo chang vele hote te a chuan Damaris chuan dandan angai tu areng mai chu ani Jose po chu lawin rol vele in kan hnung lama hian in thlak na chu a oma miss helama hian o ti in a ko mu nula po chuan kalome tia kalmai atum lai chuan Damaris chuan alo tang le tlat an lei ngei don ti chiang sa te chau alo chuan in thlak na room hi an mang thei lo alo ti le a nula po chu athin rim to khop mai ma se ado thei viu ani ang thin rim mele trong kom moi lo chu alam hang du me lo zaum tak chuan ama po in ka hril to che a ka lei don le don lo chu I shem ni he kor hi amoi ka tia hak chin ka du a ka hak tok chuan leingei po ka du ang tia alo chan le po chuan Damaris chuan nam sang chu alo la siam zel ani na taka chuan nula chuan alei zo aring lo hrim an hun khoral sakin atikot lai vel mai ni chuan angai de utlata chuak wat se ti chu adu ber nula chuan a tha e nie he kor hi chu katan khoi thiang lo ani ange kha lalet le mai ro ti in apeve tam hi mai lung oilo taka in ngai tu ara ven chu mai atum lai tak chuan Jose chuan alo pan fata miss tiro poi ti lo chuan adang hi en mai ta che kelo en puyang che aron ti tak sia chuan nula po chu han thole hakin ole kalome ati ta zoka tlangwal fel tak chu zaom ati deuh nge nula po chuan tlangwal chu azui ve ta hala vani thak takin nula chuan akor du zong le nal ati tak chu a hmufu le hlo aban zeidan le anghong thui dan te hi anal hle mai ti in hengara khai chung chuan a thlek le wanga tlangwal po chuan kan dora kan kola chuan anal berpol ani in keipoin kalo hriasin alo ti ve bok nula le tlangwal chuan thomhno an enmol lai chuan Damaris chuan aron pan le ta chak mai I hak tok ang size kan nei lo aron ti le ringot nula chuan eng ang size ngai in nei ka zot hau lo che alo ti ve ta Damaris la chuan I hun I khoral mai ka hlau wang ania ti in nula chu alo chang le a ma se nula chuan chu wang chu ani karing hau lo alo ti ve thung in thlashung om tak in thlashung chuang hau silwa Damarisin miss kana ka thok mai ani alo ti le chuan nula chu ain sum thei ta bik lo ani ange kana ka thok itimo keipo hian ni lengin kana chu rin om takin ka thok ve thin sin have do chang po om thei kana kan thona ko ngai hian mi thang the tiriam le thamlo ta ka tong khuma khosak khum kher hi atulem ni ti in Damaris chu aron zot ta fak mai le Damaris chu a hoi de uzak saka tongtuma aka a anzu lai chuan Jose chuan nie Damaris atok to ve alo ti ve thak
Mase Damaris chu alatang laklo tlathung a eng chu mo to kiti Jose ti in Jose chu alolan yel ka rama Jose chuan nula hian thil ti diklo engma anei hleinem alo ti chuan ki point ka ti diklo bi kem ni ti in Damaris chuan alo zot chunjum hal zat amit kau hansan akin Jose chuan ani hi boina ingai ngal ngotani kha alo ti vele nula chu lo in rol ve watin apui hle mai ke ma awang chuan in hias u khai alo ti ve sap sapa nula lama chuan lo hoi phei watin Jose chuan mis in tharung su nangma awanga in hial kan nilwania thil dik ti tura in hril hriat na zawkani alo ti ve takmak mai Damaris chu athin rim kher mai le Jose chu hanchan trip chu achak mase Jose chu alom to big lo nia a hriat awang chuan engtin ma atingam silo nula lama chuan chuanin mis kan lo don sundana che ilung oilo ani chuan tuna hian ichok ngal thayanga local to lo po nila apoi love atita dai mai nula chu ashil hai kerasin chu chuk turin minti ti na emni ti in Damaris chu aron zot ve ta khau mai Damaris ero chuan du thlantur kashil mai che ani alo ti thung nula vek chuan chu tenga du thlantur minshil tura beisain helai huna hian kalokal lava in thil zorte aron en turin kalokal zokani aron ti vele kan nula po hi zam chemai chi chu ani bi khau lo Damaris chuan ngoireng chuan amit ko chu asan a krengot chumin hu chuan nula le Jose po chu munda chuan anin zui le ta anthom no en ang ta chu nula chuan chik tak chuan ta en zel ti le thil chu a hriat hmel hle a hriat awang chuan Jose chuan designer ni emni ti in aso ta phong mai nula chu hannui sakin a hundanga zir chuaka degree han nei chu nilem love mase no panlai changa nuam ka ti le ka tui em na thil hi ani ve a pon hlui to ta hi ka zai chi a kalo thui ve chiam thina ni ti vel asoi lai chuan Damaris chuan eilo mel fe chuan alo mela chuti lai tak chuan customer pakhat chu aron lang ve ta hlol mai Damaris chu ami zia dang ta dai mai chu customer chu lo dong songin alo pak hora engei du le pui theina chekana yem alo ti zung customer tharin bag amamo thu asoi nu chuan Damaris chuan ako mu vata mase chu bag chu adu ain alo to in discount lo emni ti in customer chuan azot Damaris chuan ngai no baile fel theyang ber chuan discount awm lo thule poyati thote chuan alo changa nula local thar chu alo mel vaklo engpori se kaloin ngai tu ange ti in achu san le tadaya Damaris chuan auzuin ole idu huna ilocal le chindonia mamo inei chuan puitur chu in kanin pe rengania o atizar zara chunu ero chuan achang to lo chutale nula hosazok nena tang chuan Damaris chuan zona adong ta zat mai ani laka kha chuan biak inomin ifel hle mai mo enge ani nen khan kandang lam na ni a ti in aron chu chal ta tlat mai han hoiram ramin Damaris chuan amishinga zerin kandon sundan te po adang ve bokang chu alo ti sup mase chuting tur zong animal love nula chuan chu chumo inga idan customer te hi tu po ni se za taka lo biak an phu vekasin alo ti thung Damaris chuan ani chu mase ishalo ani ma na mani ni na azir hian kan lu na tur dor te po hi kan than thiam ve atul bok alo la te sham peka chutale nula chuan ani le ke hi khoi dor kal tur ang chinge ni a min chiat ve ati ta khau mai Damaris chuan mumal tak chuan angai dan chu asoi ngam bik chi alo ani ma na he dora kan thil zor ta hi engang quality nge an ni a khoi tanga kan lak nge ti hi ishalo ani mai thai ti in alo chang ta ya asoi tum ero chu mi ani leng lo tan chuan a hai thei kher om love nula chuan thil pakhat lo shavela ka du chu heng in thum no khai thuina pon than te hi eng ange an ni ishiat ma le an ming lam dan tak hiel po ishiat ma khan ke chuan na sa fe in kalo ching lep to sin ati ta khol mai le Damaris lo tong le ma chuan Jose chu alo in rol fata
Damaris du tok ro iche dan kha amoi lo tak zatania alo ti vele zo Damaris chuan ka boss inilo alo ti mak mai mase mit kanaya thok dun kan nia inveng ton tur kan ni ti in Jose chuan alo chang le Damaris chuan angai dan dik tak chu asoi chok ta he dor hi dor satli ani leinam kan thum na zor tele kan thil nei te hi a thale changkang ber ani a mi ho satan lo chuan lei phak tur chi engma aom lo mi ho sa ho dor ani boss thar kan nei thu chu nangpon ilo sha ve to ngayang localin helai bol lo hi ron mu se eng angin nge angayanga kan then fai ngai lo ti in nola chu asoi chan ta mi mai Jose chuan eng thil nge isoi kha enge then fai tur chu customer mo ti in lungoi lo mel tak chuan alo zot let fak mai Damaris chuan nishan love har sat na le boina kan nei me khimole ti in nula chu amel takal mai le nula po chu lo tong ve vatin in boina le har sat na chu keima hi kani iti namo ti in Damaris chu alo zot ve chat Damaris chuan ni chi e tungdin mana chuan kan boina le har sat na lian ber chu nangma nge hi ini ati ta bur mai nula chu han thu hakin athen chak animo kalo shelavani ma se thil pakhat nang point hei hi lo shero ka chuak khau lawang mi ka hak don alo ti ve ta tlat Damaris chuan khonga in chong ha ro helai mun hi mi nga na mun tur waiting room anilo ati po chuan nola chuan chu atumbi khau lo Damaris chuan ka soinon le ang in nam chu ngai lovin thataka ka soilai hian chuak ro ati le ta Jose chuan Damaris itilu tuk to ingai nat lo zong an ni awang le an thum no hak te awang ringota midang te chunga ngai dan siam hi adik lo baka customer te dora tanga chuatir tum chu ani lo de lo mo alo ti ve chuan Damaris chuan customer ani hleinem alo ti mak thinlim tak chuan nola lama chuan kalin a plastic bag ken chu apo thlak saka I chuak lo ani chuan ipon chi hi pona ka the chuak nge yang ati zui nula la chuan Damaris khoi chu alo phal lo na sa lo la haro I wasak lo ve lo ti ve in plastic bag chu anin chu ani da der mai chuti lai chuan tlangwal pakhat chu sud nak tak ha chuan aron lang hlol mai helai hian engboi na nge in lo na ya ti in aron hau hal that Damaris chu a en kalbok Damaris chu hanin siam thavatin sar kan ti palani nangma hi anei tu thar chu ini amni ti in that chu alo chu ngal sar tlangwal chuan chang talo chuan ithil khai lai kha anei tu kha pelet nga ro atevin thak han hoi boi do nak nakin Damaris po chuan a beken chu chuata chuan ada ta chu vele tlangwal chuan nola chu enin I thaim ti in azot ngal thoi nola ero chuan engma asoilo alu chu athing nar ringota rang takin Damaris chu alo in rot ngal thoi sar thilri chol pal a omni in alang henu hi dora hian lo lutin boina aron siamani alo ti zata local thar tlangwal pol chuan henu hi itialo ti in lomlo mel tak chuan Damaris chu azot ngal chat han hoile zakin Damaris chuan apoi hle mai in local dun ti kalo shelavani atile ngal thuaya Polan achan ma chuan nula chuan tunen ma kan local dun lo keima chavenani ka local alo ti ve zata Damaris tong le ma chuan pol chuan ama chawa a local wangin MD moi lo taka ilo chet khuma alo ti ve bok Damaris chuan chani ina po a hreto me ulo tisual chu ain ti ve viau ni in alang nema se ani turang chu ani man vek to se chuata plastic bag tlareng chu pol chuan han charin Damaris nena chuan he do chunga thomno omzong ai hian he bag chunga mi hi alu fe zo kasin ati chunjama Damaris po chuan nuamati to lo khop mai sar min tha thiam la kalo suifia ati mek lai chuan pol chuan engthil nge suifia itum I ma ding mei chi hi tungai ani ishalo ani kha tudang ni lovin kafarnu ani hi ati tamai le kanu le paten min boral san ma a kan unaw chawin kanum dun chin upazok ani angin mo phurna ala a kan khosak ahar sata wangin
zirna po chun zom theilavin ani hian min en kolasin chuti lai chun enge ati ihria em chun le zan po soilovin pona thui char thin kanei tur athok chuka ka zirna sen so zong po apon thui tangin a hlo chuka atan khan a ol sam lawasin ti in a u chan chin chu a soita nola chuan Paul chutiang soi khar chu angai lawasin alo ti sap Paul ero chuan nilave ka u ka soi ngai lom mei charo pui le zom tak in i chi hi shero se khatiang mai maya lodong song tur chekha an reng lo atile tam hak mai tamari chuan achil chu alem khal kati palani engma kalo shalava ti in akut te chu anwai naka nolala chuan nie isoi dike kha chi kha i boina chu ani reng ani mi hausa le ro pui chu neta ila khatiang khan i che hau lawang ma se mei che pakhat ve mai nia min ngaya khatiang khan i cheta ani kha ini na dik tak chu kalaka ilan chu atir chiang viau mai alo te ve sak damari chu soitu shalo chuan angoi tareng mai le Paul chu lo tong chuak le in eng poni se kalo kal na chan chu he buti thom na dor ti mai ang o kalena poisa na ber ron transfer tura local kani ati chuan damari sport chuan hrethiam takin chuan sar nangma chu ani tu thar tur chu ini ti na chu ani ti ro ti in alo zot chiangal Paul chu han then sakin nilave poisa chu ka peang ma se ani tu chu i ma ding mai che hi ani ati dadai mai midang zong Paul farandu Alejandra thleng chuan makti tak chuan an ming phok ta hru hlom mai le Alejandra ngei po chuan a hriat lok bik lo awang chuan engei soi omzia chu ti in an naw chu a zot he ho ve tho mai Paul chu han keile sakin a omzia chu he dor hi itana kaleyane kalei sakche ti na ani chu han ti in anui saka dor thatak nai kha i chak ve thin ani lom ni tuna chuan i thom no design moi tak te kha i duang ngei in he dora ngei hian i khai chok thei to ang a chan chu he dor hi ita anita i duang anga ian kola i cheibol tur han tile in kanu pan laya katana in pek na zong awang khan i chunga kalom ema karul let na chu ani haulo a chan chu kadam chu po hian karul let cheng don lo chati ka ria hei hi chu lom thu sen ani ati zuya Alejandra po chu alom khop mai damaris book hi ani ka video sang lo en to chuan in ria in karing adam chu zong hian a che chereng mai don ani hi tuna po hei mangang taka hoivut pain Alejandra ne na chuan ngai dam adile tak chiam hi anti khong lai thak thei bi kho mai Paul chuan tuna chuan engkim iminga da tura pe fel anita dor furniture song te po thai tm tin Alejandra chu azot sara Alejandra chu alomani ti chu kan soi to kha ma se ana ne na chuan hetiang hi katana ti khel angai lavasin kanawini angin kamo phurna in china kamo phurna chu kalen mai ani kalaka lom thu sei tur in hleinem nangma angai po in hetiang dor hi chu nei idu thu isoi kha kalom lu tuk Paul ma se itani phot sela nakina ke chu minati sakdon nia alo ti tadai Paul chu hanui le sukin engkim katifel to alo ti sam at mai si Alejandra bek akuta aken reng chu han enzavin ka hong chindon iphalem ti in a u chu azot chunzom zau Alejandra po chu han bunghavin anui ta vara Paul chuan bek chung chu hanzen nok in folder pakhat chu aron phor chuak lola achunga paper lo om chu hanzen le in papera korful moi taklem a u Alejandra in aduang thala alo design moi tak mai chu aron phor chuak ta hanui le sakin tuna chuan heng ho hian moi takle zaum tak ani na ang tur taka pho chu na hun tur du to sam an muta nangpoin idu thu sam ang ngei thom no chu tamle zul po thila a pho chu na tura boina inei don talo kalom puya che ti in Alejandra chu ani ta vara Alejandra po chu alo mani a han hi chu aro mayang ti hlom khop chuan a then renga eng tinga lom thu tur chenge po kashelavani ti in anaw chu chuan mel tak chuan a endau dawa Paul ero chuan
tui nghe lom thu min shil ro ti che ti in alo fiam zau lom thu sei na tur aum lo I lom chuan hlim takin tun hun hi mang top mai ro alo ti a in thashun lut tu ka wanga ori chuak lei theilo ron ri trok thom chu alo chuak an han ngai van de chuan Damaris lak chu lo nei in Alejandra hena chuan Miss Alejandra khongai takin ka belok theng chengem khongai takin min ngai dam ro kati sual tak satani chance voi khat chau tal min pero athleng non to mi lawang alo ti troka amanen chuan ain ang talo khop mai Damaris te ingai tu chiang lo thina lom ngai dam idi langai chi thin hi aboi thlak mai Alejandra chuan Damaris chu ngun tak chuan aina nie ka ngai damang che ma se athleng non to tu chu anilo voina chang hian manager ini na li sak ini anga hetlang wal hian ni som thum chung akai shroeng che tin Jose dara chuan achela Jose enge angai tu po shiat lova nung chang thataka loading ngoi va oringot chu aphu ui mai enge eng a keimo ami keimo mo tinok nokin ka hau chuan Alejandra chu a en ta hau mai Alejandra chuan nie nangma mole tu te po ni se angkhat veka enin za taka bia in ilodong sunga customer te chunga iza ngai na le ngilni na te kha kamu dor en kol tu te chuan khatiang dilru kha anpuanga khatiang zia kha an nei turani ti phulom lo ti in polpo chuan apom pui mel khop mai Damaris ero chuan pom harsa ati melin sheom ati mel view mai ma se enge du thlantur ani chuan le atura animiu mai si Alejandra chuan Damaris chu enin ni som thum chung enjui inidona customer te zinga clear big inei emo anlan dan awang ringota lodon son pe lo emo zapalo taka ilo tongkhum le ani chuan nangma thu nge ya in ban anga ngai ini ang atizuya Damaris po chuan Alejandra thu sei chu are chiangang mai ole kalome alo ti sapa lom vak lo chungpon lom li angai ani anu vak lo mai thei chuti lai chuan pol chuan Alejandra plastic bag chu pai mai alo tum chu Alejandra in ahu vele chuan alo phal ozong lo mai pai chu helaya hian kapal don ani hedora hian mi ho sa te tan chau lo po muno omani ti lantirnan kamang don ani atia anui var chumen hu chuan pol nen chuan dor chung enfel tur chuan anin zui ta deya Jose po chuan Damaris chu panvatin ngoi ringa abuk zau nu chuan api thar te chu asui veta tona chuan Jose le Damaris te chu antin mon ain thlak ta chi engtak thleng zelang lo Damaris chuan anun siam tha in ain mu chu ve ngei beisei potang atop ta he video tang hian tu te po in lutna kan naya kanlan dana tang ringota thutlu na siam mai lo tur ani izia azir chu theiba ka unaw in mangai na hlut zia te kan sir tel thei omai clear tu te in zawai chunga thinlu takin lom thu ka seile a zanin hun mannum le vek ule